Mai an nih leh maw? Zawhna dang leh ah chuan pitar leh putar te hi enge an tangkaina? Khawvel mihring naupang zawk te tan tangkaina an nei em? Hei, tunlai kan tu leh fate tam deuh chuan kum sawmriat chin chung lam chu tar a tar a min ti a, zah lo deuh maiin An hawi her atang te pawn min be thei maw? A ni leh hemi kan hmuh kan tih tak hian tangkaina an nei em? Hei hian tangkaina an nei em? A hran pahin. Kan hmuh hianin. A ni leh a dang leh a chuan a zul zui chiah chuan pitar leh putar te hi enge an tangkai lohna sawi tur a awm em? E, an tangkai loh dan erawh chu awm lo. Vanram meidil luhna tur hi Pathian nang meidil ah kal rawh min ti dawn lo. Khami computer atang khanin meidil a kal tur chu kan inhre nghal mai ang, meidil lam kan pan mai ang maw? Khami computer atang khanin ringtu hriatchian dik tak kan nih zia kha a lan kha chuan vanramah maw Pathian ke bula kal a ni mai. Khati hian computer hi nakin vanram thleng hian a awm ka ring. Umm a tangkai hle mai maw vanramah pawh computer chu kan chhawm a Pathian ten an lo nei dawn tihna a ni maw? Ni e, in ka sa dawn helicopter lemin. E e helicopter lemin. Aw. E helicopter ang deuhin in i sang maw? Aw. Chanmari Aizawl Ramhlun Road ah hian hotel nuam leh changkang tak Grand Hotel Annex hawn thar a ni a, single room leh double room te awmin AC room vek a ni a, tunah hian opening discount tha tak kalpui mek a ni. Thlenna nuam leh hahdam tak duh tan a hnuaia contact number ah hian engtik lai pawhin booking a ti thei reng e. Thlirtute chibai kan lo buk leh vek a chu vawiin hi ni 23 thlaruk sanghnih 26 a ni a, tunah hianin umm Aizawl Chanmari West Pu CL Dinga te inah kan awm mek a ni. Chuan ka vei lam chiah hian aw Pu Zahleisanga a awm ta a ni. Ani hi kum 80 ral kai tawh a ni a. Ani hnen atang hianin thil bengvar thlak deuh deuh mai ih mitin mamawh thil chhanna kha kan ngaithla dawn a ni. Chuvang chuan kan programme te hi a tir atanga a tawp thleng a, a tluan chhuak a min lo thlir sak theuh turin kan lo sawm hmasa cheu a ni. Tunah ah pu Pu Sanga chibai kan lo buk che aw. Umm zawhna pakhat naah chuan maw ih enge Lirnghing hianin enge tangkaina te a neih lirnghing te kha khan tangkaina an nei em? Mihring te tan maw? Engti zawnga tangkaina an neih kha kha min sawi zau sak ta che. Thuthlung hlui hunah zawl nei ten tlang sang takah tui ka ti put ang tih an lo sawi tawh a. Kha kha khawi a tui nge put Tuifinriat a ni. Tuifinriat mawngah khuan chhim leh hmar chhak leh thlang hawi zawngin nat takin a luang a, kha khan tlang sang takah tui kha a ti put a hnawh kan ti dawn nge a luan tir kan ti dawn nge khatiang kha a ni. Chuti anih chuan. Lei sanghet tak, lung sanghet takah tui a put thei lo, tui a luang thei lo. Mahse lir a nghing a, kha lir ngheng khan lei sanghet tak kha ti dup, lung sanghet tak kha ti dup, kha vang khan tui kha a luang thei zel a, chuvangin lir nghing hi a lo tangkai em em a ni tih hi kan sawi dawn ni e. E e e A ni leh a tangkai lohna sawi tur i nei em? A, a tangkai lohna han tih lem ah chuan le khawi khua a maw mi kawngsit in te a chim rum rum thei a lirnghing in maw a ti chim thei a kha kha a tangkai lohna kan ti dawn nge? Kha kha a ni mai lo mi kan ti a ni. A ni leh. Thli tle leh tlek ṭek tla ṭhin te hian khawpui ri te hian maw mihring te tan ṭangkaina an nei em? Thli tleh a ṭangkai dan chu heti zawng hian sawi la, thing hnah, mau hnah, hnim hnah a hmawr hi a zum. Khata tang khanin mihring tana pawimawh oxygen a chhuak maw? Kha kha khami oxygen a chhuah kha hei kan hriat angin Aizawl khawpui Chanmari Zarkawt khitiang ah te khianin leng dangah pawh ni se kawngsit in lian pui pui chhawng sang tak tak an sa a khatah an cheng a. Khami an chenna bulah khan thingkung a tam lo, hnimhnah a tam lo, oxygen hip tur kha a tam lo. Thli thli na takin a rawn tleh a, an teh vel a, hei dai ami, ramhnuai ami. Oxygen kha a rawn sem darh kha kha thli tleh tangkaina a ni. A tangkai lohna ve thung. A tangkai lohna chu le lirnghingin ina sawi chem kan tih ang deuh khan khawi lai hmun hmun a maw chuanin a hei a sam tai ang reng a insak khawi lai hmun a maw chuan thli tleh tam lian tak tam tak hianin a tih chhiat sak a. Kha kha tangkai lo ni chu a ni ve mai lo mi kan ti ve mai ni chu. Umm a ni le trek tla hi mihring te tan tangkaina a awm em? Trek tla hi mihring te tan chuan ka hre lo mahse thing zung, mau zung, hnim zung tan a tangkai mithiam ten an ziak a ni. A ni le trek tla mihring te tan a tangkai lohna sawi tur a awm em? A. A tangkai lohna em em chu sawi tur chu a tam lo ang a, mahse khawi lai hmunah maw ramhnuaiah maw eng emaw hnathawkin an lo awm maithei khatah khanin tekin khawi lai hmunah maw. Thingkung te an deng a khatah khan thingkung in ah helai a hnathawk te a bul hnai lo awm te chu ah a va vawt thei a khangah khanin a tangkai lohna chu a ni ve mai a. A ni leh nangmah bik ṭek van atanga ṭek rawn tla den ṭep i lo tuar tawh em? Eh tuar lo. I la tuar miah lo maw? A ni leh tunah hian khawi vengah nge in awm? Ah tunah hian Eden thar veng chhakah. Eden thar veng chhakah maw? Aw. A nih leh khawpui ri hian tangkaina a nei em? Mihringte tan, khawvel tan? A, khawpui ri hianin a tangkaina chu a ruah a sur dawn e. Lo ruah sur hianin mihring tana eng emaw dik lo taka Thil awm thei awm thei a, kan lo inrin nan khawpui ri hian maw mihring leh ruah sur dawn, ruah sur thei a ni tih khawpui a rik dur dur hian engtinge ruah a surin engtinge kan awm ang, khawi lai hmunah nge inchhungah nge a khatin kha mihring kan lo inrin ve na turin min rawn hriat tir niin ka hria. A ni leh khawpui ri mihringte tana a tangkai lohna. A, a tangkai lohna em em chu ka hre lem lo a. Khati khan ruah ruah sur tur leh ruah sur mek lai te a ni e tih kha min hriat tir a ni mai a. Umm umm umm. A ni leh Chhum kan tih te hi eng nge a tangkaina chhum zing chuai thin maw chhum lo awm thin hi mihring leh khawvel tan eng nge an tangkaina. E hei chu ziaktu pakhat ina a ziah dana kha ka chhiar a mahse a hmingin upa lam kan nih ve vang khan ka theihnghilh leh tlat mai a. A tangkaina kha. A nih leh chhum tangkai lohna pakhat tal i sawi thei em? A, e ka hre lo. Chhum a zing e kan ti mai em aw? Umm. A nih leh vansanga thlawk thin. Thlawhna kan tih te enge tangkai lohna mihring te tan sawi tur awm em? A, a tangkai lohna han ti ila thlawhna tla kan ti thin a, chanchin tharah te leh chanchin bulah ziah te pawh a awm thin a, kha kha tu tan emaw chuan a tangkai lo tihna mai. Mahsela a tangkai dan chu India ram atangin America ramah te reilo te ah a thlen theih a, khatiang a thlawhna chu a tangkai viau lo ami kan ti deuh a ni chu. Umm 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 a ni le van khi a sang em em a, a dung avanga san zawng teh chhuah theih loh khawpin a ropui a ni khi khi enge a tangkaina. Mihring tan leh khawvel tan tangkaina a nei em? Mihring tan leh khawvel tana chuti a ril tak chuan ka hre ka hre lem lo a, mahse Pathian remruat ni Thla arsi khi tam tak a awm a ni. Maw? Khing ho chenna tur a ning chu boruak khi heti khawp a zau leh sang a awm khi arsi pawh khi tam tak a hmuh theih a mahse a len lam hi chu ka hre lo a le khing zo zai awm theihna turin Pathian remruat a ni mai lo mi. Umm, a ni leh tuna i sawi zawh chiah, ni leh thla te khian mihring tan tangkaina an nei em? Ni leh thla arsi te khian. Umm, hei ni khi mithiam te chuan a awmna hmunah awm reng an ti a ni. Umm. Tin, thla. Thla pawh khi a awmna hmun a awm reng. Mahse, ni eng atangin thla in enna dawng ve. Kha kha, mahse, heti hian han sawi ta ila, thla a de, a lian tawlh tawlh, a lian tawlh tawlh, a bial chu leh a te leh tawlh tawlh, thla a mang, thla a ral kan ti. Kha kha a awm dan chu. Hetah ni hetah thla leilung kan chenna hi a vir a inher a ni. A inher a ni leh thla inkara a inher luh khan thla a mang kan ti thla a dal kan ti. Chu leh chhete in a inher leh hrat a ni eng atangin thla in chhete an dawng a. Thla a de kan han ti a, a inher a inher a ka tihian a inher danah khanin a zau tawlh tawlh a a zau tawlh tawlh a ka ti khan thla kha a lian tawlh tawlh a lian tawlh tawlh a ni leh thla inkar a leilung a inher a a awm loh khan thla a bial kan ti chu leh a rawn her leh a. Zawi zawiin a rawn her khanin ni leh thla inkarah chhe te a rawn awm leh a, ka ti khan thla kha a te tawlh tawlh a te tawlh tawlh a thla a ral kan ti leh ta a ni. Kha kha mithiam te sawi dan leh ziah dan a ni. A ni leh chu chu an tangkai lohna a awm em mihring te tan? A. Arsi te pawh maw tangkai lohna an nei em? A, ka hre lo. An tangkai lohna ka hre lo. An tangkai tihna a ni maw? Ni an tangkai vek an mai. Um um um. Ni leh thla arsi tih bawr vel khi chu mihring leh khawvel ram zau tak tan an tangkai hle tihna a ni maw? Um. A ni leh tunah hian kum 80 leh thla engzat ngei nih? A. Kum 80 ka tling a ni mai. Hei ka nu sawi dan chuan hmanlai chuanin chumi thla chumi thla inpiang an ti lo maw lo thawh lai e buh tuh lai lo thawh lai buh seng lai lo vah lai a piang i ni khatianga an sawi dan ni mahse kei chu pawh chhiat lai a piang i ni min ti. E pawh chhiat lai maw? Aw. Enge awmzia chu chu? Pawhchhiat te chu October vel nge ah khian an hlo tho kha maw? Aw. An pawhchhiat an tih chuanin tun hma a hlo an tho a, a bul a ti lei an rit ang khan an rit tawh lo a, hnim lian deuh kha maw? An va chek chhum a kha kha a ni tawh mai. Aw aw aw. A nih leh khawvel nuam i tihna chhan pakhat talin min sawisak thei em? Tuna kan awmna a dama khawvel hi maw? Enge nuam i tihna chhan point hnih thum pawh a pawi lo maw? Tawi fel fai siin. Khawvel hi a nawmna dan chu Pathian thu kan ring a. Dik taka kan awm a, dik taka hna kan thawh a, kha khanin kan nun hi khawvelah hian a nuam, a hlim awm. Pathian nakinah Pathian hnenah kan la cheng dawn tih hi kan rilru a awm avangin khawvel hi a nuam riau. Umm. A nih chu. A nih leh khawvel nuam tih lohna te i nei em? E. Khawvel tih nuam lohna han tih takah chuanin kan nu kan pa ten boral a, kan u te pawh an boral a, kan chhungkhat laina englai pawha ei in tlang, mu tlang, titi tlang thin te kha kan in boral san khan e nuam lo tak a ni. Aw, a nih leh tuna kan thutna ang thutthleng hi enge mihring te tan an tangkaina? Umm a, hei a tangkaina chu ah chuti em em a kan tisa hahdamna a ni mai a, amaherawh chu hetiang kan thutna hetiang a mawi tak tha taka kan han thut hian rilru pawh a nuam maw kan rilru a ti nuam a ni kha kha tin kan thutna ah khan kan han thut hianin hei a dup a. Tisa tan hian a tangkai em em a ni. Umm. A ni leh tisa tana a tangkai lohna eng nge sawi tur awm? A. Thenkhat chuanin hetianga thutthleng dup taka hian an thu thei lo. Engvang nge tih chuan an tisa na khan maw a mil lo a awm tlat. Khatiang khanin tisa tana tha lo. Taksa natna vei eng natna nge chu ka hre chuang lo maw? E kei chu thutthleng si dup ah ka thu peih lo ti tawk an awm tlat. A ni leh thosi kan tih thin hi maw? Mise thin hi eng nge tangkaina an neih mihring te tan? A thosi hi chi hnihin han sawi ta ila. A thenkhat chuan min seh an an dul ti mai la puar ur khawp ten ah maw tin han beng ila keimahni thi te pawh kha a englo thei a kha kha keimahni kan thisen a kan a hnai teh a khatianga oxygen ang deuh hlek a min phawrh chhuah sak a ni a tangkaina awm tin thosi kan tih ah hian. Chi khat natna vei maw min seh atanga natna vei thei tho sin awm khatiang kha khatiang mi seh kha hlauhawm tak a ni chuvangin tho len zar te chu a pawimawh lutuk a ni zanah maw. E thatna leh that lohna an nei dun a ni maw? Ni e. A nih chu nih chu. Tunah hian khuai mi zuk te pawh nau ti rawh. Khuai te pawh hian engemaw chenah min zuk. Kan thisen engemaw kan englo lai min ti hrehawm tu tur emaw han ti ta mai ila khang te kha an lo zuk chhuak a maw? Tangkaina tha tak a awm nia mawle. Aw aw aw. A nih chu khuaiin min zuk pawh hi tangkaina Neihna chin lo awm ve tho ni maw? Awm ve tho e. Aww. A nih chu nih chu. A nih leh mi hausa te hi an tangkaina sawi tur a awm em? Mi lian kan tih ho hi. A. Khawvel mipui tan eng nge an tangkaina? Tangkai dan hi a inang lo viau ang a. Thenkhat chuanin Khawtlang tana an sum leh pai an khawn tam tak an pe chhuak thei a, Kohhranah pawh Pathian ram kan ti, mission kan ti, tual chhung kan ti khatah khan tam tak tak an pe thei a maw? A tangkai lutuk. A ni leh mi hausa milian kan tih te hi enge an tangkai lohna mihring te tan, mihring thenkhat te tan tangkai lohna sawi tur a awm em? A, hei Miosa. Tam tak hi an dinhmun hi mithiamin an chhui a, entir nan pawisa tam tak an la lut dawn a, an lak luh dawn khan helaiah tute emaw lo tla chhe buai buai mah sela pawi tihna an nei lo, khatianga pawisa tam tak la lut theih an awm. Mahse khatiang mi kha Mithiamin an dinhmun an rawn chhui khan mahni in leh lo luah ngam lo tlan bo biru an awm a, thenkhat mi thah, thenkhat an dam chhung deuh tho a zel atang tura court in a siam a awm. Chuvang dik lo taka sum leh pai la lut ho mi hausa ho hi An tuhrah an seng kan ti mai dawn a mi? Umm. Chung chu a tha lo a ni maw? E, a tha lo. Aw, aw, a nih leh tunah hian zawhna dang leh ah chuanin mi rethei deuh te hi mihring tan an tangkai em? A, an tangkai dan chu entir nana kei bazar puiah ka kal thin a, mitdel Khaw hmu thei lo te, kut bul te, ke bul te khatiang mi khan kut an dawh. Khatah khan ka phak tawk 20 khat hi ka pe zel. Khami ka pek khanin ka rilru an ti hahdam maw? Khatiang pe thei a, sum leh pai Pathian malsawmna tlem a zawng te ka lo nei khan ka rilru a ti hahdam. E, chu chuan tangkaina maw mi rethei ho a ni le. Mi rethei ho tangkai lohna sawi tur in nei em? A, ka hre lo. Khati zawng chuan. E, an tangkai lohna chu sawi tur hre lo maw? A ni le. ZIT Management Sanmar te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Hmeichhia leh mipa kan lo awm hi enge a tangkaina sawi tur a awm em? A, hmeichhia leh mipa kan lo awm hi a tangkai dan chu inthurual taka kan chen a, kan awm ho hi maw a nuam. Mahse heti zawngin han sawi ta ila, keipawh nupui ka nei a. Ka nupuiin, E, hei ka dam chhunga min awmpui tan Pathian min pek tih rilru a pu a, kei paw'n ka pu a. Khati khanin khatiang rilru kan put khan mihring duh dan, hriat dan a inang lo. Engemaw chenah chuan nupa pawh nia kan inhnial maw? Mahsela Nupa, hmeichhia leh mipa kan lo ni a, e, Pathianin ka dam chhunga min awmpui tan min pek tih rilru kan put khanin thin ur lutuk tur pawh kha thin a ur lo thei. Khang kha a nawmna. Hmeichhia leh mipa ah kan innei a, kan awm tlang dial dial a, kan han ti ti a, khatianga Duhzawng inang lo, hriat dan inang lo, inhnial engmaw deuh awm khanin khatianga Pathian malsawmna kan dawn ang a, a khatianga Pathianin kawngpui atan min pek tih rilru kan put khan kan thin ur lutuk pawh kha a ur lo thei khang kha nawmna. A nih leh hmeichhia leh mipa kan awm hi a tangkaina i sawi tawh a, tunah hian a tangkai lohna sawi tur i nei em? A, a tangkai lohna hi engemaw chen hi a awm. Aw. A awm dan chu Aw. pasal nei reng si ngaihzawng dang nei. Aw. Maw? Aw. Nupui nei reng si ngaihzawng dang nei. Maw? Khang avang khanin inthen te, inhauna te, inkut thlakna te kha a awm thei. Khang kha pawi tak a ni. Chuvangin nupa kan nih chuanin kan nupui, kan pasal bak hi midang hi kan en mawi tur a ni lo. Awle, a va chiang em? Chu chu ah. A ni tlat mai. A nih leh maw? Zawhna dang leh ah chuan pitar leh putar te hi enge an tangkaina? Khawvel mihring naupang zawk te tan tangkaina an nei em? Hei, tunlai kan tu leh fate tam deuh chuan kum 70 chin chung lam chu tar a tar a min ti a. Zah lo deuh maiin an hawi her atang te pawn. min be thei maw? Mahse, heti hian han sawi ta ila, nula leh tlangval pali panga an inkawm a, khang ho kha BA, MA te an ni. Sorkar hnathawk an ni, Kohhranah pawh an inhmang, khawtlang YMA pawh an inhmang, an inkawm khan An bul an bul hnaiah khan a pa kha eng emaw ti deuh deuhin a lo thu a, an titi ngaithla chungin maw kan nu leh kan pa ten min tluk tawh lo mang e an ti a ni. An vawi khat tihna chuan engtin mah ti lo, an han titi an titi a, an hnathawh dan te, an thil tih dan te an han sawi an sawi a, kan nu leh pa te min tluk loh dan chu lei leh van ang a ni, an han ti leh a ni. Khatah khanin an bula thu kum upa deuh khan e kan tluk lo chu maw an ti a, min tluk lo min tluk lo an ti a, umm kan sawi ang lo ngaithla chu min tluk loh dan kan sawi ang e, min tluk loh dan hi chhim leh hmar ang a ni a ti a ni. Eng nge kan min tluk loh dan keimahni angin fanu fapa lehkha thiam BMA sorkar hnathawk Kohhranah pawh inhmang YMA pawh inhmang khatiang mi inneih ve hunah min tluk chauh ang a ti a. Khatia nula leh tlangval inkawm ho khan Khatia an han an han ngaihtuah khan dik hian ti lutuk maw chu chu ania kum upa tawh hi kan tangkai dan kha kha a ni tlat mai. A tha hle a lo ril hle mai na men zawng a ni lo a nih kha. A ni leh a dang leh ah chuan a zul zui chiah chuan pitar leh putar te hi eng nge an tangkai lohna sawi tur a awm em? E. An tangkai loh dan erawh chu awm lo, mahse kan ngaihtuah dan a thu a ni maw? Ngaih e, Peter, Putar, engmah thawk thei tawh lo, chawbat ngai, mutna siam sak ngai, inbual, inbual te pawh chuti te khati, chutin khatin tih ngai hlir ti zawnga ngaihtuah ho tan chuanin Pitar putar hi an tangkai lo hle a ni. Mahse kan sawi tawh ang khanin ah anmahni avanga ei in lehkha thiam sorkar hna pawh thawk khatiang mi kan nihna kha hriat thiam khan an tangkai zia hi hriat a ngai a ni. Kan ti dawn ni chu. A ni leh zawhna dang leh ah chuanin mihring te hian maw kan kut hi eng nge a tangkaina sawi tur a awm em? Mihring kut hi. Umm. Pathianin Evi leh Adama a siam khan maw kut leh ke engkim kha a neih tir a. Setana khanin a rawn thlem ta a maw a lai taka thei a dah sawh in ei tur na lo Pathian in min ti a tia Eli khan e ei ru ei ru engmah danglam na awm chuang lo a tia kha ti khan an kutin Eli khan maw a la a a lo a a ei. Tin, Adama pawh kha a pe. Kan kut hi dik lo taka kan hman thiam kan hman chuan a pawi maw? Dik taka kan hman chuan a tha a mai mihring tan maw? Khatiang khanin. Chuti nih chuanin He kan mihring kut hian mihring tan hian tangkaina leh tangkai lohna an nei kawp tihna a ni maw? Ni e, heti hian an sawi ta ila, Pathianin hmuh theihna mit min pe, hriat theihna beng min pe, sawi theihna ka min pe, Ngaihtuah theihna rilru min pe. Kha kha kan kut leh ke chet dan te, kan hawi te kha khanin a ngaihtuah thiam tur a ni maw? Kha kha a tha zawngin a tha lo zawng, hei chu a tha lo zawng a ni tih ngaihtuahna te, a hei chu a dik a, heti zawngin aw. Kan kut kan ke e heti zawng chuan a tha lo a tin Pathian min pek kan ngaihtuahna te hi kan chhawr thiam a ngai. A nih leh tunah hianin kan tuna kan lei leh kan ka kan tih kan hmur te hi eng nge mihring tan an tangkaina sawi tur a awm em? Awm e, kan lei avang hian kan tawng engemaw chen chu kan tawng thei maw? Hei han sawi ila hei kan lei a chet kan tawng hian kan lei a chet hi maw? Kan hei kan khatiang kha a ni mai a, tunah a ring taka Kan rawn au te emaw zawi teh a kan rawn tawng te hianin kan lei hian engemaw chen hi a control ve tlat. A ni le hemi kan hmuh kan tih tak hian tangkaina a nei em? Hei hian tangkaina a nei em? A hran pahin. Kan hmuh hianin tangkaina engemaw chen hi chu a nei tlat avang chu kan ei in. Tih eng lo tu engtin nge kan ti dawn aw kan ei kan hemi kan ei in atanga engemaw chena kan thaw maw engemaw chena a rawn insiam a hei hmui kan chip a tin kan han thawk a hnar atangin kan thaw leh thei ta mahsela kan ka kan chip loh chuan. Kan ka atang kan hmuh atang hemi chip lo atang hianin thaw kan kaw chhung emaw helai kan ka chhung vela thil rim chhia thil tha lo kha kan thaw chhuak thei a ni. Kan hmui kan chip lo a kan thaw khan maw? E a ni saw ni chu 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 a tangkaina lo ni ta se a ni leh a lehlam side atangin tangkai lohna an neihna te sawi tur a awm em? E kan hmuh hi chuanin A, chuti tih zawngah chuan hei kan han tawng hian maw hei kan hmu hi chet hi kha kha eng nge kan hmui chet avanga a ri a ni lo a helai kan dang chhung atanga kan aw ri kha a ni bawk a dik lo deuh a mite kan hau a mite engemaw te kan va tihna kha. Kha kha kan hmui pawh hian engemaw chuan hi a han phut deuh a a englo khanin a tangkai lo deuh em aw tih ngaihtuah a a ril min zawhna a ril lutuk a kha chu ka thiam chiah lo. Eh a ni maw a ni maw aw le a ni le hei mihring hian ke ke zung panga kan nei theuh a ni ke pakhat vei lamah pakhat ding lamah pakhat panga ve ve an awm ta a maw hemi kan Ke zung panga hian eng nge mihring te tan an tangkaina sawi tur a awm em? Mihring te tan a tangkaina chu hei a tangkai dan chu hrang hrang a awm. Hei vai ho kuhva lo tur zawh lawn hi ka hmu a maw? An ke zungpuiah hian hrui an thlung a lehlamah hrui an thlung bawk a ka ti khan an ti kha tin tin an ti chho a eee an lawn awlsam lutuk an ke zungpui ke zungpui lehlam lehlam khan hrui an tawn a ka ti khan an tia an an lawn awlsam lutuk kha kha vai ho kuhva lo thin khanin an tangkai pui a ni tin kan ke zung tang han ti la kha khanin hei. Leiah kan kal a maw? A kha pawh khan a ti tang kan tlu tur englo te mi kan inveng thei a, a nih loh lah thingkung a kan lawn pawn maw? Ka ti khan a lo tan ve khan engemaw chen kha thingkungah a lawn theih phah a ni. A nih leh zan khawthim khawthim kan tih hi eng nge tangkaina a awm em mihring te tan? E, a tangkai dan hi a ropui tak a ni. Kei ka mut dawn hian ka tawngtai thin a, hetiang ka tawngtai, Lalpa zan khawthim min pe a, kan tisa tana hahdamna maw mut theihna mutna hun min pe. I hnenah lawmthu ka sawi a ka ti. Chu zan khawthimah kan mu maw? Kha kan tisa hahdamna a ni. Chhunah hna kan thawk thin. Zanah kan mu a, kan kan tisa a hahdam a, kan rilru kan ngaihtuahna thlengin a hahdam. Kha kha zan khawthim tangkaina chu a ni. Chu lo pawh sawi tur chu a awm teuh ang. A nih leh zawhna hnuhnung lam ni tawh ta se la maw? Zawhna pakhat leh ah chuanin ah Kawlphe kan tih hian mihring te tan leh khawvel ram zau tak tan hian tangkaina an nei em Kawlphe? hi eng nge sawi tur aw kawl phe. Kawl phe hi maw? Aw aw aw. E kawl phe hianin a tangkaina em em chu ka hre lo a, mahsela kawl an phet duh chuan e ruah te hi a hnai tawh aniang a, ruah sur hnai tawh aniang a tihna te hi kan nei thin a maw? Aw. Chu loh a. A a phet a a tangkaina em em chu ah mithiam ziak hi ka la chhiar chiah lo a. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawhte inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Awle tunah chuan zawhna dangah kan lut leh anga computer hian tangkaina an nei em eng nge an tangkaina? A hei. Bible ah hian hetin a sawi a, an kutah te ka hming an ziak ang tih Bible a ziak a awm a ni. Kha kha eng nge Pathian hming nge eng nge an ziah mithiam te sawi dan pakhat chuan khatianga an kutah te ka hming an ziak ang tih kha heti zawng hi a ni. Kut themthiamna Pathian hian a pe a ti a ni. Chu chu tunah hianin computer kan ti a, hetah revenue ah te pawh va kal ila e ka ram chin hriat ka duh eng ang nge va ti ila chumi zah chumi huna ka LSC chumi ni tih kha ka LSC number chung zat. Tih va sawi ta ila a hmuh nghal thlap theih a nan maw khatiang khan an tangkaina tin nakinah chuan vanramah hian ka ngaihtuah dan chuan computer lian pui hi a awm anga le nangni Eden thar veng lo kal ru le an han ti anga Le, in pian ni atanga in thih ni thleng kha hei computer ah in dinhmun a awm a ni en duh le a ti ang a khatah khan ruk duh chu a ruk ruk lai a lang ang a tual that chu tual thah lai a lang ang a maw khatiang uire chu a uire lai a lang ang a maw. Khatiang te te khan nakin computer ah chuan vanram kan tih thleng a, vanram meidil luhna tur hi Pathian nang meidil ah kal rawh min ti dawn lo. Khami computer atang khanin meidil a kal tur chu kan inhre nghal mai ang, meidil lam kan pan mai ang maw? Khami computer atang khanin ringtu hriat dik tak kan nih zia kha a lan kha chuan vanramah Maw? Pathian ke bula kal a ni mai. Khati khan computer hi nakin vanram thleng hian a awm ka ring. Umm a tangkai hle mai maw vanramah pawh computer chu kan chhawm a Pathian ten an lo nei dawn tihna a ni maw? Ni e. Aw a ropui hle mai. A nih leh zawhna dang leh ah chuanin ah kawng chhaka bang sang ko pang awm kan tih hian eng nge tangkaina an nei em? A, hei kawng chhaka ban sang tak tak phun hi ah a tangkai dan te chu tun ang laiah hei electric maw eng an invuah a step a kan kalna zawnah te. An phun a khatah khan electric eng a te kan kal a kha kha tangkai ni lo mi. Ni lovin maw ka zawhna zawk chu kaupang hi maw le kaupang kaupang hian tangkaina an nei em mihring te tan. Kaupang hian maw aw a engemaw chen hi chu tangkaina chu awm e kaupang hianin mahsela. Ngaihdan hi a inang lo thuah thin a maw Kopan hi tunah hei tuna kan awm na pawh khi kawng chhak lam khi Kopang a ni mai maw khing khi engemaw chenah chuanin thi lam atanga lei min tur te kha engemaw chen chu a lo dang ve lo a mi. Ko pang te hian. E e e a ni maw a ni maw awle awle a chiang e a chiang e a ni leh maw tlang sang deuh deuh mual pawng kan tih te hian tangkaina an nei em? Tlang sang deuh deuh nu mual pawng te hian tangkaina a neih dan chu entir nan hei thli tehna lutuk tuk cyclone thli kan tih te hi maw khang kha entir nan khulai chuan rawn tlaih sela tlang sang tak tak kha a rawn nam kha kha a tek dar an ti maw khatiang kha tlang sang tak tangkaina chu pakhatah chuan a ni mai a. Awle awle a chiang e a chiang e umm tikhanin a nih leh tunah hianin kum sawmriat valin ni tawh a maw ka pu aw ti rawh kan zawhna tawh ber atan chuanin i rilru ngaihtuahnaah hian eng nge tam ber thin tih hi Zoram mipuite hian kan hre chak a, chu chu khawngaih takin min sawi chhuahsak thei em? I rilru ngaihtuahna a then a zar pawh zep awm miah lovin tunah min han sawisak ta che. Ka rilru ka ngaihtuahna chu Pathian zarah kan tlangval lai atangin AOB kan ziak na nana chu ka chhiar thiam a, ka ziak thiam a, lehkha ka phak tawkin ka chhiar a. Khami ka chhiar tam kha Pathian thu lam ka chhiar a ni. Maw? Tin ka chhiar hmasa ber bera chu eng lehkhabu nge tih chuan Bible kan lo neih dan hi ka chhiar. Khata ka a tangkai lutuk a Bible kan lo neih dan hi khata tang khanin a chulam chu chhiar ta ila chulam chu chhiar ta ila tih hi a rawn lang thei tlat. Maw? Chuvang chuan e lehkha chhiar hi a lo tangkai a aw kan tlangval lai atanga kan lo chhiar neuh neuh kha tunah pawh ka tang ka tangkai pui maw tunah hian hei kohhran hian zirlai kan nei thin a maw kha kan zirlai ah khan sawi ho kan zir zawh khan sawi ho tur tih a awm thin a ni khatah khan sawi ho tur kha ka hre lutuk. Kan zirlai ti tangkaitu, kan zirlai hma bak sawi tur ang a nia maw? Sawi tur chu ka hre lutuk, ka duh leh duh loh ang a ni. Mahse maw kan zawhna ah tak chuan min chhang em kan hre lo va, i rilru i ngaihtuahna enga enge tam ber tih kha a ni ta a. Chu chu a nia. E, chu lampang chu i ngaihtuah lo maw? Chu lampang, Pathian thu lampang chu a ni ber mai. E, a van tha tak em aw. Nakinah chuan Pathian zara dam teh a kum te kan han kum thar te kan han eng lo leh chuan dam te ka awm chuanin thil suang tuah ka nei. E enge? In ka sa dawn. Aw. Helicopter lemin. E e helicopter lemin. Aw. E helicopter ang deuhin in i sang maw? Aw. A va pui dawn ve. Nia kha kha Mitiri pakhat nen kan suang tawh a maw? Aw aw aw. In te chu hei kan hria hei a inchhun kan tih erawh chu heti na dawn a kual dawn a ni. Aw Maw? Aw. A kual anga a hma lam pawh kual a hnung lam pawh hetah a tha hetah a tha hetah a lu a mum in hetah mei lam maw a har lo. A chung fan te pawh kha in dah dawn tihna a ni. Nia a chung kha A vir thei turin maw engemaw kan siam anga electric heti han hmeh zeuh a vir thei tur ang khanin kan ti ang. Kha kha mi tiri pakhat nen khanin kan suang tuah mek a ni aw. Chu chu engtin nge inthlawk thei ang chi in. A thlawk thei lo ang thlawh thei chu a lem a lem khan mai. In a nia nga helicopter ang design in. Aw ni e. Ka tiang kha ka Ka suang tuah mek a ni. Pathian zarah hmun leh ram ka nei a, chutiang sakna hmun tur ka la nei tho maw? A va ropui dawn ve aw. Kha kha kan ka thianpa phei chuanin kan rawn ti nek nek a, kan zawh chuan silpawlin in kan khuh vek anga ti. Kan minister nge bialtu mla nge kan hrilh anga kan hawn tir anga ti. E haw teh kut i beng dun teh ang. A lawm nan a tha em ai. Chu hei Pu Sanga leh a thianpa Mitiri in tiraw helicopter in an sa dawn a, an sak zawh veleh Sirpawlin in an khuh ang a, bialtu mla a nih loh leh Minisitar pakhat khat kha an hawn tir dawn cheu a ni. Kha kha rorel khawl kha lo inralring turin thu kan lo chah sa cheu a ni chu tiraw. Awle, tikhanin tun tum. atan chuan tawk rih sela nakinah Pathian thu lam. Pathianin rem a tih leh tikah maw interview na kha kan rawn zawm leh dawn a ni. Nge. Bengvar thlak deuh deuh vawiina kan la sawi loh tam tak sawi tur la nei teuh chhan tur maw thil tangkai tak tak sawi tur la nei teuh a ni. Tin a bakah Pathian thu lam maw Pathian thu lam kan la sawi dawn nia. Aw zawl ram pawh sawi tur a ngah viau dawn a ni ka pu hian. Awle khati chin kha lo ni se duhsak taka min lo thlir tute in zavaiin Lalpan malsawm vek chau rawh se kan lawm e. CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a, loan ah la duh tan pawh awlsam tein kan ti sak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel siam ve teh u.